Hello hello aw a hmasain zaninah hei Kulikawn branch stand duhsak taka min han sawm hi ka lawm em em a, keimah lam ka in en a, kei aia tha tam tak an awm a ni tih ka hria a, mahni insit pawh a na hle a, amaherawhchu Pathian ropuina tur atan chauh zainah hian lo ni se. Tin, zaninah hianin kha hla hnih nei tur ten min han beisei a, a tawp lamah kan nei leh dawnin a lang a. Tin, zainah hian a hmasa zawkah chuan Pathian hla min pek ka mawi ber e tih kha Pathian ropui nan ka rawn hlan dawn a. He hla ka sak hma hianin kan hruaitu sawi ang khanin ka testimony Tlem azawng han sawi ka duh a, hun hi ka ren lo anga tlangnel takin Pathian ropuina tur atan chauh nia, a chhan chu thalai ten Pathian ah hianin eng ang chin nge rinna kan nghah ang tih hi keimah atang hian hria ula ka duh ve tak zet a, a hmain hei ka lan dan te hetiang hi ka nih dan a ni lo a, a hmain khabe pangai tak ka nei a, khabe ruh pangai tak ka nei a, amaherawhchu natna Ka nei ta ni, ka duh thlan ni miah loin. Tah chuanin ka khabe ruh hi a mawih a, hei ka nghawng thleng hian a rawn vung a nih chu. Chutih lai chuanin thingtlangah kan awm a, keini chu Zohmun khua kan ni a, tunah Aizawlah ka naute zirna vang leh kan eizawnna vangin kan awm a, in luahin. Tah chuanin Aizawla kan awm, kan rawn awm hma ni a, tichuan ka khabe rawn vung ringawt a, na chhawkna te ka ei a, chutah chuanin natna satliah maw kan ti a. Tah chuanin amaherawh chu loh theih lohin Civil Hospital Aizawlah kan rawn kal a, kan rawn thleng thla ve rawi a, puk chawpin kan rawn kal a. Chumi hma chuanin kan chhungkua kan eizawnna te, kan chhungkua hi khatiang ang harsatna natna ka tawh lai khan ka pain zu ngawl a vei a, tin ka nuin nitin kan unau eitur Mi lo ah a inhlawh thin a ni. Tichuan kan in leh lo te chu in hmu ta ula in awih lo ang hei. Thingtlangah pawh berh pawl kan ni a, tuma mikhual eng emaw khawmpui a lo thlen chang pawha mikhual nei pha lo chin kha ka ni a. Chutiang chhungkua atanga seilian ka ni a, chutiang chhungkua atanga he natna sual chhuak ka ni a. Tichuanin. Kan rawn kal ta, ka nu leh pa nen Civil Hospital ah min zai ta. Tichuanin khami ni chang khanin ka lan dan a danglam ta nih chu. Tichuan tunah hi chuanin hei a dam zel a, a hma chuanin ka hmui hi a chung leh hnuai hi a inmil lo a inpelh sawlh vek a ni. Chuan ka khabe he lampang hi a awm lo hrim hrim a tian hei hi a awm lo hrim hrim a, a ral vek a ni. A chhan chu ka khabe kha a ruh kha I an paih a ni, a mawi avang khan them te tein an la chhuak a. Tichuanin ka ka hmel ka nihna ni lo anga kan awm thut kha hrehawm ka ti em em a. Darthlalanga ka in en hmasak ber ni phei chuan ka khawvel hi nawmna a awm ve tawh lo a, a hrehawm tak zet a ni. Tah chuanin ka rilruin darthlalanga ka in en hmasak ber chuan Lalpa Kei hetiang chhungkua atanga seilian, ka pa in thla khatah pawh sangkhat pawh la lut lo, zu ngawl a vei a, zu a in reng a, zu inah pawh buaina siam chi nia, ka nu kut a thlak a, chu chu chhungkaw mualpho nan loin a pian thar tawh vangin ka sawi a ni. Tichuanin ka pa in zu chiah ngaihtuah a, ka nu bulah khan ka hrehawm tih thu te Keimah ka lan dan avanga ka insitna te kha hrilh dawn ta ila, ka nu kha a hah lutuk a, nitin mi lovah a inhlawh thin a, kan unau tan kan school kalna tur te, kan ei leh in tur te a ngaihtuah thin a, ka pa erawh chu tikhan zu a in a, he pawn lamah a insual a, khatiang reng reng khan a ni, ka nun hi harsa ka ti ve thin a, tichuanin Lalpa he chhungkua atang hian he natna hi min pe a, in enkawlna tur pawh kan nei lo a. Tunah hian Lalpa hei kan inzei a ka lan dan chu hetiang hi lo ni ta a, enge keimah hian ka ti ve tak ang. Ka insit em em a, hei tunah pawh hian ka la ang zau thei lo a, ka tih lai phei kha chuan tuna ka tawng ang hian ka tawng thei lo a, ka aw chhuak thei lo a ni. Tah chuanin ka chak ve ber chu ka nu leh pa bula ka harsatna thlena pangchan kha ka chak ve a ni. Amaherawhchu chu chu ka dinhmunah khan a theih lo a, tichuan fianrialah hun ka hmang thin a, tah chuan khawvel hi ka thlir a, neih ka nei lo a, khawvel hian min thlamuan thlawt lo a, he leia ka innghahna tur ka nu leh pa te thiah a ni a, retheihna in a rap bet a. Tah chuan tunge ka neih? Ka neih chu Isua a chauh a ni. Tichuan, Lalpa, nang hi ka neih chhun i ni, tiin Pathianin hian kan leng dun thin a. Pathian chauh hi ka neih chhun a ni. Khati hun lai khanin kan chhungte belh tur pawh nawm chuang lo a, tumah hi belh tur ka nei lo. Mahse chutah chuan ka vui reng reng lo a, Pathian thil tum zawk hi ka hria a ni. Vawiini he dinhmun min pek theihna tur atan amah innghah dan min lo zirtir mai a. Pa pa chhe tak min lo pe phal a, nu nut eng nge niang harsatna ina tlak buak maw khatiang ang nu kha min lo pe phal hi ka lawm a, khatiang ang chhungkua atang khan sei lian lo ta ila he nun hi ka nei dawn lo reng reng a ni. Chuvang chuanin ka harsatna te hi Pathian hian a lawm thu ka sawina a ni tawh zawk a nih chu. Chuvangin thalaite hian eng nge kan mamawh? Harsatna hmunah kan ding thin a, harsat lai ber pawhin Isua Krista lo awm thin a ni. Tah chuan ka tawng fiah thei bawk si lo a, ka khawvel hi hreawm tak zet a ni. School ka kal ve a, ka lan dan avangin chhaihnawmna ka ni thin a. Thian ho thil tih lo ni a, ka an theih loh vangin thil ka ei thei lo a, ka duh lo ka tih ngai thin. Thil reng rengah khan ka chep lutuk a ni. Mahse, kha hunah khan Lalpan inngaihtlawmna nun min lo zirtir hi lo ni a. Mi pawi sawi ka hlau ngawih ngawih a chhan chu I i hmui a sawi te min ti thin a, i i lan dan hei ti khan min chhaih nawm nah thin a ni. Hrehawm ka ti a tuartu tan chuan chu chu inah kan tlan haw a pangchanna tur a awm bawk si lo a, Pathianah bawk ka then thin a. Vawikhat phei chu Pathian hnenah Lalpa nangmah ringtute tan ah I rinawm zel hmuh tir thin a, chuvangin Lalpa vawiinah hianin hei lei hi lei pangngai hi ka ham a ni. Lalpa hei he lei hi ka biangah hian ka hnawih ang a, min ti dam rawh tih khawpin Pathian hi ka dawr a nih chu maw. Chuan tah chuan Ka biang hi ka hnawih a, chu chu keimah hun ka hman tho in ni a, mahse eng chhan amah ka hmu lo a ni. Amaherawh chu khami ni pawh khan ka la lawm fan fan a ni ti hian ka inhrilh thin. Lalpan chhan neiin min pe a, chhan neiin min hruai a ni. Chhan neiin ka khabe ruah ti mawih a, chhan neiin ka pa hi zungul vei ni, chhan neiin ka nu hi re thei a, Chhan neiin damdawi man tur te hi kan nei lo ni ka inti thin. Tah chuan Lalpa, he ka tawrh chhan chhanna hi hmuh ka duh a, ka nghak dawn che ka ti. Tichuan Pathian hi ka nghak a, tunge ka nih in hre ngai lo ang ka tawrh lai khan kum 18 chhung Pathian ka nghak ta a ni. A rei hi ka ti ve a, vawiin ka lo din theihna tur atan hian ka nghak rei lutuk a, a awm lo tih ve na tham a ni nih chu maw Pathian hi. Tah chuan mahse Pathian hi a lo tha lutuk a. Doctor ten kan han in check up a, ka ang thei reng reng lo a, chu ka aw pawh chhuak thei lo a, zai hi chu ka tan a theih lo ni. Mahse khawvel in a pek theih loh chu Pathian hnenah ka dil a, Lalpa, ka chak ber chu nangmah faka zai hi ni. Chu chu ka dil tawp che ka ti a, chu chu ka dil pawh tian zai thiam hi kan kohhranah zai turin an sawm a, kil khatah ka thu a, a zai ka en a, Lalpa a ni ang a zai ve saw ka duh, ka dil tawp mai ni. Tah chuanin ka aw hi Pathianin tun hun hi min lo pe nih chu. Amar chutah chuanin engtinge he ka aw min pek hi ka lo hriat chhuah KGP ah zai ngai lo te, Chanvo nei ngai lo te, ti ve thei lo tur an ngaih te, hlim zanah min ruat ve nih chu, tah chuan Pathian ropuina tur atan ka thei lo nih pawn ka zai ve ang ka ti a. Chuta tang chuanin Pathianin he aw hi min pe ni tih ka hre fiah ta nih chu. Tichuanin Pathian hi tha a, ka nghah peih man, ka dawh theih man a nih chu hei hi chu maw, ka chapo lam ni loin ka dawh theihna ka nghah peih ra ni. Tichuan doctor ah kan in check up a engtinge I lo zai theih le min ti. A chhan chu hei ka in check up a, kan ang dawn thin a, kan beidawng thin a, a in check up theih loh reng reng tun thlengin maw. Chuvang chuanin amaherawh chu Pathian thil tih theihna lo lan dawn chuan thiah kan lo ngai a nih chu. A nih chuan zainah hian he he ang zau thei lo atanga aw lo chhuak hi ka theihna a nih tawh lo a, Lalpa tih a lo ni tawh zawk a ni. Chu chu ka lo chhuang tawh zawk a nih chu zaninah hian Pathian fakin awm rawh se. Tichuan. Tun February thla khanin ka khabe ruh siam rem turin doctor nen kan inbia a, tah chuanin ka phur lutuk khi nuam ka ti a, ka khabe lan dan tur te maw ka hmel ah hei chapo lam ni loin ka inzai hma khanin. Ka hmel chutianga hmel chhia ka ni lo a nih chu. Kha kha ka ka lan dan ngai a kir leh kha ka tum a ni mai ni. Tah chuan ka lawm lutuk a keimah kha ih ka zawng zawng hianin hei ka hlim a ni. Tichuan status ah te ka hmang a chhungkua kan inser a kan lawm a ni. Amaherawhchu tah chuanin message ka dawng ta a. Tharte piangsual hnen atangin khati chung chunga i zai te, khatiang chung chunga Pathian i fak te khan kei piangsual hi i ka insitna te lo rih a, Pathianah lawmna thar ka lo neih phah a, a ti nih chu. Tah chuan keimah hi ka inngaihtuah ta, Lalpa engtinge niang hei ka inzaina tur te ka inhlawh chawp a, kan inkhawl ve a, ka nei tling tawh a, chuan doctor nen kan inbe fel vek tawh a, engkim kan ti fel tawh a investigation te Trinity ah. Lalpa ka chak ve em em a, ka ti a. Amah chutah chuan Pathian min rawn fiah ta nih chu ka mawi na nge Lal Isua Krista ropuina tur. Tikha kan duh chu tiraw, i hmaiah khan ball pakhat a awm pawh ni rilru ha thin. He danglamna hi a na lutuk a ni. Chu ka nihna let leh tur Tluka duh leh chak ka nei hauh lo. Mahse ka chak ber, ka tan a hlu ber chu ka hal ral a ngai a nih chu. Tichuan February thla chuan Lalpa i ropuina hi ka duh ni. Keimah nawrtu an a si a, an vui liam e tih hla te pawha ka lo sa ve thin a, an vui liam e an hmelthatna an dam laiin missionary te tan ka lo sa thin a nih chu. Mahse Lalpa he hla nung tak hi a taka sa ve ngam tur chuan hei hi ka vui liam ngam a ngai ni tih ka inhria a ni. Tah chuan A pawi lo he khawvel lan dan hi chu engtikah maw ka la chuai anga ka la ral dawn. Chuvangin Lalpa i ropui ber na hi ka duh a, hei ka chak ber chu hmel that a lan mawi kha ka chak ber a ni lo, ka ang thei lo hi hrehawm ka ti lutuk a ni. Ang thei loin engtinge ka ti ang, thil hmuam chungin tawngin zai to la in hrethiam deuh hlekin ka ring a, a harsa lutuk a chang chuan ka khabe te hi a kham ngawih ngawih thin a ni. Tah chuanin Doctor ka bet a, Lalpa ropuina ni se. Chumi zan chuanin ka mu miah lo a, Lalpa i ropuina tan ka vui liam ang ka ti ta. Tichuanin chumi ah ka inkhawlna pawisa ang te Pathianin tu emaw maw Pathian ropuina ni se pe turin min lo ti a. Chhungkua ka naute hetah eh Ang zirna te ka chawm a, kan chhungkua chu inhriat kha chhungkua tan i hna keimah hian ka thawk a ni. Chuvang chuan i ka pawimawhna kha a lian ve em em a, amaherawh chu chung zawng zawng pawh chu Lalpan ah ka neih zawng zawng pawh tu emaw hnenah pek a ngai a ni, cancer natna vei kei ang bawk a harsatna tuar a nih vangin. Tichuan Ka lei taksa ka thuam tur zawng zawng chu Pathianin mi tan min lo pek sak a. Tichuan Krista vangin ka cancel ta nih chu ka inzeina tur chu doctor hnenah ka va sawi a, harsa ka ti, ka chap zawih zawih. Mahse tah chuan a tuk chawlh ni tuk a lo nih chuan darthlalangah ka in en a nih chu. Ka in en a, Lal ti hian ka thinlungah I mawi ber e, i hlu ber e, thil siam zawng zingah chatuan daia nunna hlua thlawna pek i ni. A thluk leh a hla kha min rawn pe a, ka ziak a, ka phone recorder ka on a, tah chuan ka sa nghal tawp a nih chu he hla hi. Ram ropui tak tak te pawh hi a la chuai anga a la ral dawn. Chuvangin he tisa hi lo mawi mah se mawi tak tak te pawh hi an la ral dawn a. Nula hmel tha tak tak te pawh kei aia boral hmasa an awm alawm. Chuvangin ka la dam a, vawiin hi Pathian ropuina atan ka hlan thei ni tiin keimah kha Pathianin kha hla hmang khan keimah hian hnehtu a lo ni a. Ka lawm em em a, hei ka chanah khan ka lungawi a, ka lawm a ni. Tichuan Pathian hian min lo thlah tham reng reng lo a, tawih te ka sawi leh ang. Abrahama kha Isaka tiraw a hlan dawn a neih chhun a nih chu. Amar chu Pathianin a rilru kha en duh a fia nih chu. Tah chuan a fapa hlan dawn lai khan beram no a pe nih chu. Tah chuan Pathianin ka inhlan ngamna zawng zawng a hmu a, ka neih neih zawng zawng pek hi a harsa a nia, mi inluah ve mai kan ni a. Tah chuanin ka neih zawng zawng ka pek dawn khan hei ka thiannu hi ka ko tha a, ama account atang ten kan thawn a tikhan kan buaipui a ni. Tah chuanin neih zawng zawng ka pe, enge a tukah ka nauten enge an zirna an. An chhuahna eng nge an ken dawn? Kan in luah man, ka dawr luah man te engtin nge ka tih dawn? Ka hre reng reng lo. Tah chuan Pathian engkim ti thei hian maw a lo engkim hi lo rel fel a nih chu. Tah chuan Australia atangin ka hmelhriat ngai reng reng lo a ni a, Pi Thartei ve tho nia, Thartei ka hmingpui chiah a ni a. Ani chuanin hei Covid kai Covid. te pualin pawisa ka lo pe tawh a, oxygen ka lo pe tawh a, biakin ka lo sa tawh a, he ka pawisa hi tunge ka pek dawn tiin Pathian ka lo rawn a, nang hi ka hre ngai reng reng lo che a, tunge nih pawh ka hre lo mahse i hnenah hian pe turin min ti a ti a, Instagram atangin min rawn bia nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chuan ka neih zawng zawng chu ka channa piah lamah khan a let in Lalpan min pe nih chu. Tah chuan ka khabe treatment lak Lalpan an phal ve ta, beram chu min pe ve ta nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zainah hian ka khabe treatment kan la mek zel a, jection ka ti a. Ah. Ka lawm ve em em a, amarawh chu ti hian ka ti a, ka lan dan zawng zawng bo vek a, hei a hma ka nihna ka hmel pangngai anga let leh kha chu ka duh lutuk miah lo, a chhan chu i a mawi hrih lo a nih pawn Lalpa ropui a ni, chutah tak chuan i mawina aia Isua Krista mawina i thlan ngam hunah i mawi ang. I hlu dawn chauh a ni. Thalaiten eng nge kan tihsual thin? Kan mawi hmasa thin a. Kan lo nalh hmasa thin a, tah chuan kan lo mawi tawk lo thin a ni. Chuvangin ka mawi ber e, ka hlu ber e thil siam zawng zingah ka nihna ang anga ka lungawi hian ka lo mawi mai a ni. Kan duh ber chu eng nge? Mite aia eng emawni deuh te maw? Miten chuti chuan min thlir se tih te thalai rilruah chuan a awm a nia. Mahse chu U Isua nen a famkim a ni. Isua Krista a lo awm vek a ni tih hi zainah hian kan hriat atan Pathian ropui nan kan sawi a ni. Ka mawi ber e, Pathian ropui nan kan hlan ang e. Ka mawi ber e, ka hlu ber e, thil siam zawng zinga Chatuan daia nunna hlu a thlawna pek an ni. Ram ropui te ar a lang a chuai ang a mawina nen. A ral dawn he tisa mawina zawng hlun tur reng a awm si lo. Kan ralpui mek e ni tinin khawvel thuam te chu ka thlak hlel thin mawina zawng engmah lo mai a ni. Ram ropui te ar a lang a chuai ang a mawina nen a ral dawn he tisa mawina zawng hlun tur reng a awm si lo. Ka vui liam ta ka khawvel thuam siamtu Pathian ta. Eng dang reng ka lung kham lo khawvel mawina zawng pawh ram ropui te ar a lang a chuai ang a mawina nen a ral dawn he tisa mawina zawng Hlun tur reng a awm si lo. A ral dawn he tisa mawina zawng hlun tur reng a awm si lo. Pathian leh Pathian kan fak te kan tawngtai.